pasal tha sang aya then som na ziak tu dua chen sang pasal tha lian chewa naw te silai pu rual chuan melma te silai po aron pu ve ta truk mai chuta le tlang sang lama tan hun siam te zinga an ho tu pa chuan khaile an ti that chuan lungsa buak chuan sat bota melma te chuan chaklam tlang atanga thomron chuang le anom na nging der khopa thomron om chu enge ti ria tuma anan hoi chho chuan an tlai tatlat mai lung chuan aron deng vir nok maya chutian tal boi lai chuan pasal tha lian chewale anaute thalkap thiam te chuan aron chuzui ngala tlang lama tang chuan mau feiron kho thareng bokin thalkap tu ten thalan ka lai chuan silai hum te po chuan an silai ten lo so le to melmatan le tum te chuan kap zui ul mai ni melma te chuan thal pheng phung to maya amai ro chu tamin an tam shima an hnunglam chu tlan le tumin in no tupa then khat chu mingo ho hruai tu chuan an fui thar lein alian chewa te chuan an kap let vea tlan le tum te chu an hnunglama tan kho te chuan lo kapin chulai ruam chu silai puak ul mai ni melma te chuan pasal tha lian chew te chuan nor tom tatlat maya mingo te chu tam takl to ma se lian chew te aya tam chuan lading theitlat maya an thian tluta te silai churan chu zelin aron ka pop mai silai la chunin nei tam hlei sia lian chew te chu an chana chaw tanta mingo pasal tha te hruai tu chu thin rim se chil nak hian ron awa heta mingo pasal tha te hruai tu in a soi hi anuan soi le dan chuan anung chungin ka phum don chewani ati ni ome heti lai hian melma te hnunglama tan hun khuar te chu an silai pu kha tatlat mai chuta mingo ho hruai tu fing le ral rel thiam tak mai chuan anaw atha chang dol tu chuan bek borin chumin hu chuan an vai mai hnunglam chun bota pasal tha lian chew te tan an hnunglam mi te chu pui mai ngai nanom bik silo chuti lai chuan an dinglam tlang pang pera tangin silai ron puak ta ul maya lian chew chu mak ti zet hian an hoin chulama chuan silai hu manin da hre silo chuti ang huna an ma ni ron pui tu no mani te hria rolin tha hrui chu nei thar lea asilai han so sokin akap veta chuti lai chuan mingo lampo an hnunglama tan kho te chu an tuk thuzau ta nge ni an tol kirta chumin hu chuan in aw khomin ananin en fela kim lo anom nual mai hnunglama tan kho mi som chuang zet te po an lo thlua chuti lain an ma ni puitu pasal tharwal te poron thleng vein chung pasal tha te hena chuan lian chewa chuan lom thu lo soi mola an ni chuan an lo kal dan le an tum huna ron thlen lo dan te anan soya kan lal chuan melma te noron tura tel vea heng minun rong te hi an lo kal nalama nor le turin min tirani ti zong an soya ti chuan an mi ruang te hlomin mingo te lu lo khuwa anin beina tanga hnai ber chun pana ta chuan an vui don ani muntin maya chuan mingo ho chunin lar to sia ral thuam nen khualu chilin an lalraman zau zelawang chuan nu naw le kumu palam ten khongai thak tak zeta tam tak phei chuan du thlan tur pon nei lova anin ngai hial toni chuti laya pasal tha lian chewale anaw ten anan ep ve ta kha kho sanga an dar ta chu chuan mi pui mi mira chakna thar pein tlangwal te chu pasal tha le walu pa te kai hruai ne hnuaya lal phal na la in aram muturin kho sang tlangwal te chu an pen chuak ta heti lai hian mingo ho chuan an ma ni ep ngaman omani ti hriain pasal tha araldo mi po amma ai tam zol chonon tir bel vea kho chak tlang dung chu silai zen khu chona bo chek mai ni lau tlang sanga chuan thi na in tha zara nu naw hlau thabar manin lumle mani seilen na khuwa po luangam lova an sahim na zonga luseilal te bel po tam taganom toa hai mun khuwa po chuan an khuwa sahim na ron zong te chu thei top tak meu lo tuam hlomin
chung ho chuan an ma ni bei tu te chu mingo an ni thu chau an hresia khoe tanga lo kal ngen nia engnam ngen ni la an hresi lo lalpa chung lura phei chuan an hun ton mek chuan ngai tu thina an ma chuan boina in mung ve thei reng ti hriain angai tu na kal thui khop mai lu sei tlang dunga mel tharan ni tin mu turan oma chung te chu tran puina zong mangang le thabara tlan chia ten ni mingo te chuan ma son zelin poi khuwa chau poni lo pai te le tha do lalte mar sak tlang dung zong zong tui vai la te chuan mel ma te chuan lut trana mar lama phei chuan an chena khop mai an bei khuwa te hne na an tong kam chuak tam ber chu he ram hi kan ramania kan ramain omreng hi kan kham tae an ron ti mau maya tha do lal le pai te suk te lal te chuan an pasal tha te khomin an in do na sa ta hle maya suk te pasal tha te chuan kan ram kan pi le pu chena kan luaram hi thi sen in luan nanania tu ram mani lo hei kan ramani an ti ve tlat mai sia an ram hum him nan thei to pan chua chu mingo te la chuan poisa reng an nei lo mei che le nu nau chunga zan ngai lova heti lai hian pasal tha tong lu na le anau te chuan tui vai nara in kulin atum ni nan melma te lam bun dan tur chun rel mup maya pasal tha ral bo thei mi zarwal te meu man nia mi huai sen le milu po khai nual to ten ni thang chua pa pon thera fur maya mi kol wal rol te ni ma se rammu masa le hruai tu masa pasal tha tong lu na chu an zain an hruai tu en vek thunga ani chuan pasal tha chong sia ka te pasal tha thang tin ma nga te thang tin soile kham ko hen te chun ko sanga an nau ten kai hruai dan tur le ralan bei dan tur ten soi hovin an piat lang wal rol te chu an mela zam na om hau lova an ram le naman mangai na chuan thi na ruam zo mek chung point hlim na chu petel tlatani an hruai tu pasal tha te po chu an nau te mel chuan ati phur le zuala chu tiang ralan rel lai chuan an tlangwal tir pathum te poron le tin ral veng te chuan an ron zuya an hruai tu te thu khom zinga chuan ron hruain an tlangwal ho te chuan an thil mu le hriat te an soya pasal tha tong lu na chu hlim kher mai van lam hoi meu chuan an nui suka an nau te amiti ron kir te hne lam chun hoi lein sát gina hne na chuan kan mel ma te chu poi pasal tha te chuan khoi hmuna mon lo lam buna tinan zot lea ani chuan utong lun mel ma te chuan run kanin len tlang pangan kaya khilai tlang sang an lon lai khian an lo lam buna ni ome mel ma te chun tol kira run lui ka manin kul me kani in do mi tam takin aral thuam tam zo nen an fin to wangin poi pasal tha te chuan an bo zui du talova an ti char chuan tong lu na chuan ani chuan len tlanga pasal tharol te ne na thu thlen tur tlangwal dang kam moe an ti chuan an kia tlangwal pakhat chu an nau telama chuan kalin mi pathumaron hruaya pasal tha tong lu na chuan chung tlangwal pathum te hne na chuan thu chain len tlang lama poi pasal tha te hne na chuan atira tlangwal te liam hnu chuan pasal tha tong lu na le a pasal tha te chu an tum ram lam pan chuan an chua vele ta heti lai hian lu sei tlang dunga chuan khual zin ka tangin khochak poi ho le mingo tein do thu thang te mar lama tha do le suk te ho mingo ho ne na anin do thu te po seifa te lu ram china chuan a thang na sakhop mai hai mun khuwa po ni dangang bokin tlangwal ten zolbu kan kaya zolbu meilum hnung pu ka thuin khan thua ma chuan dar nam rama sapelaram chuak te thil ton chu a soilur lura wala tuai deuh te chuan chillem na chang po hrelo chuan lo ngai thlain walu pa vom khai chuan thua ma chu eng tik ngai non hona khoi nge khothanga te hi tia lo zo chuan khan thua ma chuan nimin khan kan lo hoa nizan chu hei a khuwa sik tlai war thak mai ni oma tin a thian pa chin chu lo soya a vai bel chun pak tu tulin a sira tlangwal pakhat chuan
eng tin chia mon vo ma uthuam alo tia ani chuan nia an ria bu ka tanga chimlam mong mo lama khian darnam sia tanga chualama khian si lun zet mai oma sanhu po thangang mai chu zatuana chuan changin khua thim don chuan si hnai vai thoman hriat ta ka wangin sa ni ngen ringa khua chuan thim nan ma se thlaen lai ni boka thlaen lai chuan ka thei mai ringa koinge kan chang tlang lo teng zan ria bop te zong man lo tak om lo vetin si chu chang ta ni zana an ria bu ka hole chu zan ria poi te lo chuan bu kilam chuina thungoi run maya voti mel tak chuan khur dur renga aria pui te chuan an belum la min engei an isi chan chueng mai chang chu lo nge ni an ti chuan o chu lo ti zong ina changa zan ria bar turan ti chuan zan ria bar cha lo thu lo soi maya nakin dewa chuan a khosik chu azual ta a thian te chuan nang hi inuam sam lo deuh nge ni tianan nai chuan amit te chu lo sen ru to maya khosik sang ti hriat tak hian a tho porang boka a tak sa te chu sathina savur mai ni e khai tuana hi khosik tlat mai muna tur han siam sak teu tinan mutira adiar te chu tuya chia huin a chal te chu puan hu chuan an de saka a nu dewa phei chuan a tong vai na satamai a chang le ron tre thotin a thian te chuan lau su ikia kanom hi tinan lo thlamuan mola a chang le ka du lo kalbo ro ti te na awa chumi zan chun tlai var ta thak mai ni ti chuan atu kan lo ho ngala an ti chuan tlangwal te chuan eng thil tak chu va muang mo an lo ti naka chuti lai chuan sang ai le ngak te a sei thang le rol khu mate po zolbu bo bel chuan ron bo liam ve chia an hnunga chuan tlangwal pakhat ron lut vein valupa vom khai chuan bek bor sura ani chuan zui chuang ngalin engemaw chen hnuah chuan an ron kir le a vom khai chuan nauteu zatuana chu zual deuh ni awm e kan bol pu chuan si huaina thla mane tia in kovat lo chuan khua kan var lo mai nga ti ni chu tlangwal paruk vel kha tlom ngai thein omange an tia tlangwal ho chu ngoi thapin vom khai bok chuan nia thlako hi mina zong ti chi ni lova lo cham hlau chuan zatuana hi a thingei dona tin a ko tu kha si huai ten an man ve thei boka chu wangin thi le damkar tak mewania tuma kanin tilui hau lawania an tilea tlangwal then khat la chuan an bulami te hne na chuan si huai na man ten dam chuang mo khom mai an damani point mi pa ngai hin phazan to ngai lova si huai chu hlaumani lo ti sar to kan oma pasal tha kol khu mo po zolbu ron kai ve chein keimon ka zu ko wange aron tia sang ai chuan ukol kalo ziang che lo ti vatin ngak te le seya khu mate po chu anon tho ve ngala chutia an ni hoin an ti ta ka chuan midang po chuan kalo kal ve nge anan ti sapa valupa vom khai chuan nauteu in huai sen tak zete amai ro chu he tiang huna hian in zui du a tu lem lova zan thilani ta ka chuan pasal tha ko la kha sang ai ta thian li khan zui sela midang chu tuana te in lama lo om pui zo kila thang in huai sen na te in pek na te chuan om tak zetani an ti luama ti chuan tuana tha ko turin mi panga te chu anin lama anma mo telam kualin anin siam ta hloma nakina chuan tuana te in lama chuan ron kalin bol pu chuan thlako dan tur te chu lo hrila azan la chuan pasal tharwal te chu tuana si chan na lama chuan meichar nen an liama hemizan hian orwa sur mai done mati turin kuala chu dur khup maya ara si le thla eng pom mu turom lo thila chu thavuk mai bok sia a boru ringot po chu mitam taktan chuan hlau om thamani
อันมันหมดทางบอกว่าชุนมวนอาร์ควรเวลาจวนเตเรียบุลุยจุนเทงาเสียมนั่นยันสวยลำปันจวนนั้นหูจุนชุยตาเราทบาร์เราหอนนิบอกว่าอันหูปอชุยหาร์เราคบไม่เลี้ยงหัวอาร์ควรเวลาจวนสีจุนเทงาอามาจงอัดลิฟิมทอเฮวค่ะจุลายอันเทนจวนเรดูกินนุ่งจะสามรีตักเนียลปอเชียตูรำเราขัวดูรฟังเงจุลายมุนจวนทิมจวลเฮียนเชียตากอลคูมาจวนอันเอาเตเนนาจวนใครเล่อินทินลุงอาคารเรานัดเชเตไม่ไปตูรันนี่เรากันเชียนป้าฮิกันช่วยกีแหลงไงตูรันนี่ตีนสีลำจวนเอนาสีบุลเวลจุลเอาไฟหุ่นไม่สันหูปอจีอาร์เด็บดุบไม่สีตุยฟิมกักไม่จูอันน่าลำจีรเวลน่าเทียลในนักคู่ลูกไม่บอกาภาษาชากอลคูมาจวนกันเชียนป้าช่วยตัวเรากัลกันเนี่ยตัวน่าเห็นกันเชียนจุดหาละอันนี้เราจวนยอมน้ำมุนให้กันสัวสำดอนกันชัวเวกโดนเจวนี่อันติลางล่างอาศัยจอรัวจวนจุไลสีรัวมาจวนที่วอตักมายิรอนทอเฮวินจูที่จวนเองหมดตักจ่อไปเตลินติริลฮิฟันไรมายาภาษาชากอลคูมาจวนชาเตกันสวยลายเห็นรอนชัวเราตีปาจวนเจมพอรินสีนาร์นาเทียลมุนจัวสามจันตาจูเวเลอนาวเตจวนอาเตียงจวนรอนติเวอินสีนาร์นาเทียลมุนันสามรัวจวนที่ปุยรอนทอกไตมาติตูรินอันอมนาเวลจูอาริตาเฮมมายาทิ้งจาร์เตจูเอาตัวระอันในชุนอันไม่เชรจูที่จวนรอนเชมิตาอันอมนาจูทิมจวนตัวมเนนสมัยเสียภาษาชากอลคูมาจวนอันเอาเตเนนาดิ้งกัวลูลาอินนุ่งชนิลาปวนเวนโกอาขันอินฟวนเวกเราอันตียาอันปวนเวนโกอาจวนอันกุนเลละมาอินฟวนินอันคิงขัดินเจมันหูมาภาษาชากอลคูมาจวนใครเลดิ้งละมาเทนังโอตีนสีนาราจวนอันตอลชาวตาอันมาลำจุตีมนั่นในฮักเราจวนอันสามเลนดิ้งละมาตีนันเทนเลยจุดเตียงเซลจวนนุ่งละมาเตเวละมาเตอันอินเทนกัวละขอทิมหน่วยจวนภาษาชาติจูมีประคัดอังไม่อินสุยข้อมินอันจังรัวเทียมงังไม่จุดตาจงจุไลสีรัวมาจังจวนอันข้อป้าจะจวนโอไงไม่จุนเสตากระดูเราเตียเจตัวรินอันจุงจนก็ถึงเลียนปุยจังเตจวนปัดลิงเจรงรีเตไม่ใช่มังงังเอาตัวทอมเตจูรันออกมาอันก็ปาทาปอจุลารักตัวเรงจุดตาเลเองที่เลมเนียมเนียกหนัวขี้รันทอกินนันอินวันนจูรันสุดจ่าเงยตัวมาภาษาชาติปนไปคัดไม่สีนารามาจังจวนรันริหัววินอารันสุเลดทรีนาจัตุวันทาปอจูอายนัสเลจัวลาภาษาชาติปออินตีปลันลาวเวเดอุเซียอันดวงปอยนันเชมจุนเล็กทางอัมโตโลกอลคูมาจวนเงตตะกินินฟวนเราอันติเลียจุดที่ไล่จวนเองหมดตักเนมเนียกหนัวเขียนสร้างไอเกะจวนรอนมานินอารอนปอดลุตาสร้างไอจุสีมงละมาจวนนุกดอร์ไม่อันนี้จวนอาเจมเชียมตะกินอาเกะวนตู้จวนไฟปัดลิงนตัวรักทดอรีเลเจเจลจูลทอมจวนรอนจุนงกการจังจวนเองหมดเองเดวปุ๊บพี่รอนออกมาภาษาชาติจูเองริงจวนนันเจเลตักเลอันข้อป้าไอตัวพ่อจูอาจอยจันตาอันกับการเวลจูรอนลุมปุ๊บินอันซีร์เวลจนไม่เองนิยมตักเฮียรอนทอกวลปุ๊บบอกาจุดตาจงสีรัวมาทอมรับทักปุยเตโปเรดัวกินช่างไอเตโปอันเจ้าโตคบไม่ภาษาชากอลคูมาจูสีนาละมาจิรกายเดกพุงเฮียนัตลัวอาเจมปุยรอจุงเงตตะกะละหูมินช่างไอจวนอาซีรทิลดุมทอจวยจุมัวอาเจมจวนันไวเลตาเลจูทิลปอจูสีรวมทั้งละมาจวนทอกคลตาจูมินูจวนช่างไอละมาจวนนุลันนัลเซตไม่ฮิรอนกาลินจูนูจวนไม่ลุงฮิรอนเปียอันนี้ปอจวนเลวละเวไม่อิน
bulat chol rawa chuan an tal nana al kai rual chuan mei chera chun chivatin meilung al du zet mai chu mei chen hena chuan pekir le mai an tuma ma se chu nula chu mu tu reng alo to lo kol khu ma chuan eng poni se mei cher dang khan chi kai le ula tuana ho hian hi ho to ngule aron tia ti chuan mei cheran nun sap sam nu chuan kol khu ma chuan khaile tuana ma shwero le inung karon dolang eng ma hlau turom to lo nia an ti chuan tuana thla chuan ma kalta ni mo ari chho sat maya July si rom chu kal sanin man mo tak chuan kholaman pana akha tokin pasal tha kol khu ma chuan tuana thla chu bele thina midang tero chu kalkonga tu ma tong lovin an hnung zona zui tu le an bengbularon phun sur thin te chu ria om poinanom lo chu tiangan kalzel nu chuan coffee charual velin khuan lu ta zatuana teinan thlen chuan ani chu khumpuya alo thu chuak towa kol khu man tuana lo thu chuak a mu chuan alom kher mai ani la chuan e khai tlangwal teu kavalom te lu lem an tam hne na samai si chewa beidong in min kirsan mayang ti ka lo hlawa in mei cherami nuwa inan dar deuh phei kha chu khang si huai ho khan lom man te mai sin ma se in tumru na le inin pek na ro puya min chel reng thei ta lo chu ni kha tin sang ai lam chun hoya a big takin I chunga hian ka lo mani an ti supa anila taka khatianga puin hnuaya engaron chua khan midang chuan an hmu ve theilowa sang ai ta ne ro chuan amita var tatlat maya chu thil chu si huai te khan an hlawani che kang chu atam zong mani se an tlan chiat pha anu khoya mi pakhat chu sang ai nan sat le boka nulain meilungaron peng mang khan mei cherpo olsam takin an chit thei pa atu jing ni chuak chuan hai mun khuwa chu chun tran de ka dai tam sawa te po chir nakin thler tina no pangin fiam thom oma en mai po chuan chu khuwa chu ral mun mel hlia mai valupa chengale pasal tha kol khu mate chu anin zuya jing thanga chuan sang ai ten churon kain puai thanga chuan e khai jing thanga kan pasal tha ten ron lan ta poi hayom ta nge ni alo tia kola chuan omla love hei khwal thu thanga kan beng kan chi zowa mingo ten man ron son thu le poi le suk te ho tang rualin nor le ti te tun tum kan mi khwal pa thu ron thlen ro chu adon sona nuam ta deu chumi bo zui tur chuan kan lo kalani anan ti chuan puai thanga chuan chu eng thu nge ni chu eng thu nge ron soya riat ve wa cha kom ve lo ti vatin ko la chuan eng dang ni lo ve bel khai rama sai rualan luta an pasal tha kap thanga chuan aram chuak puya min so mani ome ti hian ron cha nge in pasal tha tuai tir sangai te thian ho ba ka midang po atam theyang ron kalula iram chu ho tengu in mulo na ni khuwa po rei ta e karlova aram tuk thla kan chuang kai le mai nga chap chara bak ram chu hun kan nei to don si lo kan hun nei hi am takini mangang u aron ti ni an ti chuan puai thanga chuan ani tak chu mole ani kap franga mewin chu tia cha cheu chuan han kal to lalpain kam tho tong chu mo alo tia o kan hril to e ani na taka chuan valu pa hovin lalina po kan valenga valu pa vom khai chuan min kalpui ve man don ta si lova kan kim lo deuh don ani e alo ti chuara chutian ti lai chuan sang ai jing leng poron hoin an ram chua tum dan chun lo hril ve a ani po chuan eng tiang e kan chuang lo ti ngalin ko la chuan voin le nak tu lam chin buat sainan mangila a tip lama kan chuang maeng chu alo ti chuan sang ai po an bungat ngatin valu pa chenga chuan hei tu chuan bar po hun mai do ne kan tin phot mayang tinan tho chuak ta valu pa chenga ten an chang chuan sang ai chuan a thian te alo som vele chonga
อันนี้เขาปอจวนอันเหล่าจากนั่นสมัยอันพูดล้างตักเจตันีจุดยาเบลคายละมาอารมชัวตูรานินตินตัวตากาจวนช่างอายไงตัวน่าจวนลัลฟันุเมลทาเลปอยสวยเหล่าเจ็ดไม่คารอนลังาอินมุเลตูราอันไงตัวจวนรูกตักจวนละโลมันนี่จุมินีเลอตุกจูสิไลเหล่าเลอมูเตเซียมินหุนันมังอาจันละมาจวนช่างอายเตนักลคอมินเลยกับปุยาจวนอันทุทับไม่อันรำชวนตูลำลีร์จวนสอยอันพูดลางนี่จุดที่ไลน์ช่างอายฟารันูทั้งปุยไม่เองละกายเมกจวนงักเตจวนเมลเลเจ้าทีน่าอาริลรูจุกอมนาวนาวินโอกันอินัยนนเลนงุนเนนอินเล่าเลนไลน์เกมินกอมงำสีลาวาจานอินังอาเตียนกักยังอาทวินดูทวนสามดูนี่ละมีเตียงบกินอิรัมชัวตูริโดกิลเตนจ่าเจลชัตูรันยาอาเลาตินาวนาว่าอาโตปาจงอินซูมเจ้าตะลาวเนียงอาอุตชุนนั่ลำจุนหอยอินรัมชัวจากพ่อเฮนิกริงโตลาเวเบลคายลฟันุจูนันอวยนิจอกลาวโมเงียนี่เบลคายลนูจอกอาเลาตีจวนเสียจวนอาจูลตาเล็กลาวปลายงาลมายังจูอาเลาตีจัตตางักเตเมลเดวรัลปาจวนอมเจเนยเฟเฮียนันนุอินลิมตะกินันตีฮาวาเลี้ยงหัวอาร์ควนเทงปอจวนช่างอายเตน่าจวนนันลาวมาจุมินูจวนจลบุลำปานินันชัวกตาอตูกาจวนให้หุ่นปัสสัลธาเตจูจันสอมไฟเนนินักปัวลัวเฮียนอันมันรอนในอังเตเนนกดชัวละมันปานาช่างอายเตจูกดช่วยงัดินไวเบลันปักคุลัดละตาเองมาเจนันทุนหูจวนกอลคูมาเตจูวาลุปาเจงฮอวินมีปริยัดไลไม่อรอนชัวกาติจวนพูรตักเละเกเป็นจังวะจวนมีสมปทุมจวนเบลคายละมันปันตามันโมเลาจวนกาลินลัลฟันูดาร์ซิกปุยอันถาตุมาอันจลนตุยคุราจวนอันโจลาเบลคายอันเทนจวนปัสสัลทากาบช่างอตินลำจุนปานาอันนินมุขอมจวนลิมทางเตอันหาเตดำจวนลลินลำปานินกาบช่างอันลลปาจุลเอาชิลโลกโตบกาอันวัดเห็นจวนลลปอจวนพูรตะกินเหล่าดงสงาจุดที่ให้หุ่นมีช่างอายเต็นลลอินรอนกายทุดไม่ดาร์ซิกปุยนันมูจูอันเมลจูพุ่งม่วงไม่เฮียนพอกาสอยไม่ตูร์ปอเชลางอยแรงจวนเราเอ็นลกไม่นี่จุดตาลลจวนขายเจมี่กันตั้งวัลเตียนโชลหาลังจูฟังตึกันชอบโตไข่อันตีจวนมันหมดตะกินเจตวัตาช่างอายเตมาจูฟังอันชอบเตจวนอาทินผู้จุนทุ่มรอนลุเทียนเชียปัสสัลทากอลคูมาจวนอัมบุลันจานารอนดักชัวกินขายเบลขายจูเงอาวัตลุมตุยเตเรงกันจงช่างงะลลจูเบยเสียนการอนกายฟวังตีปอลาอมันนี่ฮีอันตีวาลุปาเจงปอจวนอันเล่มเวเลจัตินจุดที่ยังจวนอันนินเล่มชอกตาเดียตาจันเรียชุมหุนันนี่จวนอันเทนินตูร์เตนเซมินวาลุปาเจงเล่กอลคูมาจูลลจวนมิขวลาเซเล่งักเตียจัลูตเล่ช่างอายจูอันปัสสัลทากาบช่างจวนมิขวลทุงมีดังหูจูอุปาเตนะจวนอันเทงดาราช่างอายเตอันเทนินลำปานันหัวตูร์จูลลฟันูจวนจานเลงตูรินันโซมจาวาจูจงช่างอายเตตันโปทิลบอซุยพูรมตะกานีจันเรียนปาร์นูจวนกอลคูมาเตโปเบลคายจลบุกาจวนอันกายาเบลคายตังวัลเตโปอรินไอตักจวนอันเลวนีทุ่มเวตัวรูนันโตคานตังวัลเลปวาลายเดวอันนินเหล่านวลไม่ขานียารอลทาระจลบุกายลิมุมเหล่าเพย์เซจูลุยนีได้เล็กอันนิโอเมเบลคายวาลุปาสัวกจวนเหล่าดงซองอินจลบุกไม่เองจวนอันหุ่นมัสลัมเตอันนันโซยาปัสสัลทากอลเนนะจวนนังนิยมเหล่าอุลาจูขวตีตูร์ปอกันในโตโตโนวาอินซาระละอมเวเจ้ากันนี่ฮิเลอันติเลงตากอลจวนนิลาโลเวอินละเลปัสสัลทาเต
nang ni tlangwal te huai sen zara zo kani nang ni lo la chu hei chenin thleng hau lowang u naw chu in pui tura ni nga ye ke ni le nang ni kara lom thu soi tur po kanom chuang lo tin an ti chu a her dang lam ta kan thu dang lai chuan sai rul chun tam melem an ti dai chuan avalu pa su ka chuan kha kan pasal tha khan an tam hle ni na soya ka mu ve kha chu sai tluang chau kha ni mai an nu ma chuan anom ve dien karing alo tia chuti lai chuan sang ai te po zolbu ron kain a moi to an thun nu chuan tlangwal te chu leng run kai turin an chuak ta sanga sang ai te po lalfanu som na chu nar phal bi khek lo le lalin chun pan ve a lal in an thlen meu chuan kai tren an toi sut mai a to pa zong khu ma chun masak tir ta lunan dil chuan lalfanu chuan alo ngai chan ruk na rai to boka arang tak chuan alo changa in chungan lu chuan lal le upa te polo omin lalfanu chuan tiru keni chulu ka sanglama soni omangu tinan chuak tlanga lalfanu chuan zo bik po nei chung lo chuan indam tlang hlom mo in van ngai om tak an ti luam chuan zalu ta chuan kan dam thani che kang chu hei karon thleng sen lul maya zupol bu tlan thang mai kan ni alo ti chuan lalfanu chun nui arin oi ivan uang reu tak inon zin hun hi kalo ngak hlel thina lo zin ti reng in nei si lova tin sang ai chuan mel arala se chuan nia kan thiam lo ni e tun china chuan ron zin fo kan tum tawng minin main ipa zu hi ron bei sei thini la that don hi alo tia lalfanu hian sang ai la ka chuan mit mei voi tam tang mu to ma se sang ai hian a haider tlat maya ami pa zo ma ni se a huai sen na nei hi ala tlem dewani ti pa zel chuan anin fiam nui le dar thina chuta lalfanu chun tho tharin apa zubel pakhan nen chuan ron leta khau indang te ro tawng inin thinang chuan tui hau lo ma se kan nei to kan ni miau maya fiam thu nan min man zui sak lo sha mang chewo an ti deuh khera sang ai bula chuan an thu chatin an taksa anin nok ta ka chuan sang ai mar le lungphu te chu aronin thumron tatluk maya zalu ta chuan sang ai che khorlu tu ka mu chuan hote handom vete tin zubel chu lama chuan an nor hnaya sang ai po chuan lo ban ve chatin e khai ke chu kain nu na piang mai hi tuinin ka hремai an ti chuan ngak te chuan lalfanu chu mel aralin an nung ber phei chu thlum tui viawang kham tiga om karing lo an ti chu zalu daron nui phu huk mai lu ka molama chuanin herin a khu ta bora chuta zong midang chu in sum thei ponom talo lalfanu chuan oi ivan tong thei rau tak tinan chum fiam tai taya an zuin chuan a thok tan ta ni nge sang ai po engema soi chuan a ron rivele hlut thina an hun tlem te nei chu hlim le am taka mangin a tu lam chun ngai tu thleng lo a thiang ten an lunglen thu sil dun thelo ma se ching mi ta bia thuin hlan tonin an du tin an sama zalu ta fiam thu chu hlim taka nui puin zan tlai lam reng an don chang lo veng mong lama changa aron khuang po chun lo hre hau lo maya e khai tlangwal te u trina hune ti niom fashanin an lal ar pachir khuan chu thla khong meu hianaron khuang ta chu zong haider thei poni talo in kham lo tak chuan zolbuk laman pan ta ni atu zinga chuan bel khai tlangwal te chuan an ko choilung chun choi liamin ngak te chuan ti teu kan choilung ai khanari mel zok ka ti in choi ve chin reng tengu an tia ngak tia sele khu ma te chuan an choin tlangwal then khat chuan an choi ka ngor chau khania ngak te chuan a khup thleng an choya sele khu ma po chuan an khup chon choi pel thei meu lowani an sira lo ding valupa chenga chuan sanga lutanen khan choi ve reng teu an tia
sang ai chuan a khu thleng chuan choi ve maya zalu da chuan khoi mo ka choi ai niami choi vai chuan tuimo hena khan lomi nei thu ka hril don ani o ti pa chuan a kong thleng hian an choya han choi thale te sang ek an tia bel khai tlang wal te chuan zalu ta chu chakan tina samai sang ai chuan ani le o khoi nge ka tuar puilung dam nan chuan tin a kong thleng chuan an choi ve a zalu ta chuan khai sang a khani la choi thei a la ron ti cheu mai sang ai chuan lung chun thlau do tin ngoi te khai sang khan ka thei ringa mo nanganga chak ka ni lo hi an ti chuan zalu ta chuan ka thuioi lo na chuan o dor le thu tak pol nukin ka zual ko ani vai chuan tuema chuan lunga oi lo tengo ka choi ai sang a khani choi nge turani a lo ti chuan tlang valo pon lo ri hlua valu pa chenga poron phur tharin sang ai chuan bel khai choi lung chu a om thleng don chuan a choi tamaya tlang valo thom chu avana mep tak em then khat chuan chang an lo tum roi roya sang ai chak zia chuan khuwa chu deng chu rang kher mai lalfanu beng polo thlengin aruk chuan a lo lim veng mai ni tu chuan ei kham chuan hai hun pasal tha te le bel khai pasal tha kap sang ale anaute mi som vel chu saitlu ngo puilam pan chuan anin zui chuak ta ngua tlai lama chuan an tumram chu thlengin saitlu lui kama chuan ria bukan chuala ria buk po pani siamin bukotin tromin bukin machon chuan an sa alaya chuan thingro an chep vum thur mai bok pasal tha te chuan ro han relin khaile kan kal chau sia sairul nu chu nak tu lama kan bi zui mayang chu voin tlai zong ria lu ni boka chualama chuan silai me pu phal taila chuta po chuan marlam hoin chengrang aulo theisela film kur thila thange anan ti chuan tlangwal then khat chuan zanria buat sain then khat chu chome zongin an chuaka sang ai le se po chu bel khai tlangwal pakhat nen anin zui chuak vea pasal tha kol khu male ngak te chu bel khai pasal tha kap sang ho chon chuak ve bokin hai mun tlangwal te chu an riat ngai lo ramani wangin an ma nian te chu tir ngot chuan hre dewani ma na sang ai te chuan an riana sait lu le tanga chualam tlang sang tak mai chu panin thui fen kal nu chuan mun zol nuam tak main chuang chuaka chulaya chuan cholin an tlangwal ruai chuan aram om dan le amwal mut dan te chuan ko hmua heta tang hian tlang chip chu ala hla dewa ni niam viau to mai nen sun lu le toi tora tlama sa chu sakhi na char toinan ringa mual nak pek zon chim lama chuan phei zelin ara tlan lo om nual mai tlema aram phar deuh laia chuan in sem darin ara tlan chuan zongta sang ai chuan toi tora tlama sa chuan huin an thut chila engemaw chen hnuah chuan a pia dewa sakhi ron huk ta pam maya a thom chuan ngai thlain hlawa nei ni tir hремaya khai kan tlai ta deuh sia ngak te ta thian dun chuan sakhin phok tlan ani mo a tiril ru nau nawa ni liam ta ti chuan sang ai thut na chaklam min ko hnuai tang chuan sakhi chal hi film khurzet mai hian ron chuka handing detin thom chuan ngai thla chuta hlam ni vela kal hnu chuan an ding lea engma thoma hriat ta lova chuan toi tora tlak na lam chu ron pan ta sang ai chan na tanga aka nuam to vela ron thleng ti chuan a silai han met puak dotin sakhi po ading khur ngar mai sir zong chuan tlu talin a ke chu leng ta ara chu sang ai chuan an la in a thian te chuan ngai chang dewa an ni po reilo te a chuan an ron lang ve ta bel khai tlangwal chuan ungak te chan khana chuak tur kha kan titlan palalom le nilo se chu lo thal ve tur hi nia an ti chuan ngak te chuan i thiam lo nilo nia ramchin le ra tlanom na kan hrevek big si lova han rin zon chiam kha khuat lai to boxi
chan tur min ko mu nuwa nang ma jok thu man lovin sa chuang ne nin nang chi nga tin ni kha alo tia ramwa ni khuwa hian ma ni ai ram chin hrelo le ra tlanom na hrelo ten hruai hian a thalaya chon thut tirin an ni chuan chan tur dang an zong le mai thin ani sakhi chun koilet velin rang ai chuan a ham hong zong tak hian alo ka pa han tlan zui chi zia zang alo ni lo ti chuan sakhi chu pa bahla tin an ria bu lam chun pana ria bu an thlen chuan ria bu kota sakhi pahni le hrui zik te tumbu le eng ilo chu lo om nual mai an kutarwal boka sakhi chun chan zungin na ko chung le chek chu zan ria meta nan chuma adang chu arep na te siamin ram ria chomhea tin mei pui sir dawa chuan an repa lenglen hun vela chuan zan ria pon bar ve manta buk tuala chuan mei pui enga changpui hnan phain cho chuan an khor khu vunga alaya chuan sako chung chun bunin na tuile a chek chu mau thein an thlia bel khai pasal tha kap franga chuan an nga kani ti hrethiamin e khai valu pa te ma ma ni se kumlama u zok in ti deuh nge ni tin bu changrum hui hiam mai chuan bara a chek tui chuan an tlengin a tui na roe an ti khuk taka chuan valu pa le pasal tha te chuan an bar chun zoma zanria pur tagan bar nu chuan mei eng chu thut bialin atu gan chet dan tur chuan an soinak naka zalu ta chuan mui pui pu bera tang le to ati ti reng mai chu koitina arem lo zet hian adam lam her hret hi soitel thina bel khai tlang wal te chuan an lom fal hle nge ni sang ai chuan heti rim chuan ifapa minga chun thanga kan la sadonia i soeng za ti lo chun to ni ngai chuan an ti chuan zalu ta chuan a chun fungi poimo lai chu ni i chun thel hlau da nge an ti chuan tlangwal then khat thing tu luanga thu te po an lo nui bulok lok maya pasal tha kol khu ma po chon nui hok chungin thom kha dim deuh donang o luta in khek ri mai te duain kan thom ana don riau mai aron ti ta nge ti chuan leng ho ar khon hun om vela chuan atu kan mabak ti tur ngak hlel takin an muta atu ma taka chuan thole sangin tu thuan ten an buat saya hrui zik te po han siamin then katin thuk le lama sakhisa chun lo so ve boka sakhisa le hrui zik khadeu fak nen chuan tu thuan an bara an bar kham chuan sairol zui tur te chuan an silai ten en dikin anin buat sai sanga pasal tha kol khuma pasal tha kap franga valupa chenga te baka bel khai tlang wal pathum le sang ai te thian ho chu sairol nu zui tur le an thlen chin te hria an chet dan va bi chian chun tumani ka theian muni phot chuan an kam ngalang sairol an bei don reng hian mi tam lutukin an zui vak ngai lova abikin sai te hi an fingin an rim hriat na tha chu wang chuan sairol zui tur hian rim na chi heng zak khanei te mihring rim na tak chi ho hrim hi an kaltir ngai lawani ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga angai nom thin khop maya amai ro chu engemo hanin kal thel deuh lai te aoma khangkha uluk taka kan ngai thla lo chuan hriat pol hi a ol thina nakina in zom khom le turte alani thina wangin do thei tak khan an ngak phot maila thange